ole am sa in thir tu te sabai ka bu le vek chewa ni chuma chuan hei thalak kan hmu hi the last supper ti khania a khovel thalaka chuan an uar ber zinga mi ti la kan soi so lawanga isu ina zanre na hnung akil puina thalak kha hei Mawngkawhur le mani an pui in kopching te khanin Fiamthu thawna na ron mangani hei hi Paris a thil thleng khania friends rama thil thleng khania tun Olympic chung hianin thilmak tak tak hi a thleng tam to ni chu hemi thalak wan nan Fiamthu thawna na anon mang rengot hi Christian tam takin an thinarim hle ni ya keni mizoram chunga ya po kanaram hruai tu te po an tong chuak hi la ni mi tam takin Christian zalo nalan tirna ni an tia chu a om ngoi ni hei kan huang hian chi sang a om ania opening ceremony a Mawngkawhur le nei in ang in kopching ten the last supper Christian tena kan hlut em chu an lo sim dang lam khovel hun sang a soisel a hlo na sa hle ni aron ti nia ani nya taka chuan Olympic emi Paris an thlen chung rengot po hian kha mania po kan video ma sa po karon da ania me che pakat Australian nula pong sual ania chu mai baka dor te po rokani ti te a khate ang chi khatam tak news halo lam hriat tur tamania voi ni thlengin a thar zel hriat tur om rengani chu wang chuan hemi Paris an thleng hianin mal somna adong lawani mal somna king lawani ti kha mi tam takin an soi ngal pop to mai ni cho kan muang hian Paris Olympic organizer kami friends hruai tu te khanin the last supper thlalak Fiamthu thawna na mante ti bor bana khanin ngei daman dil ania te ya poi hle ni ya ani taka chuan hei kan muang hian Catholic kau hran te Christian thalai te Christian tam tak khanin an soi sel ania helai kan muang hian kami a thalaka khanin nge drug artist te le dancer te khang hoina an siam khania kha thalaka kha chuwang chuan Catholic kau hran te Christian tam tak khanin hatinge heting anga Christian na hi nek chep in tum phet ni i om ve mei te u i ting anga kau hran te sa khuana ang chi in mu sit te mo in nui so na na thalak hlutak in hmang hi kan ril ru anain kan thinarim hle ni ya chu wang chuan in thil ti hi kan ngoi pui mei don lo ani ti khan Christian tam tak ko mei Paris Olympic chim turakal tam tak bok kha an tong chuak sup ani chuanin hei kan muang hian friends rama Catholic kau hran khanin he thil hi Christianity in nui sona ania Christianity in zalona ania chu wangin kan lungoi lo hle ani ti khan tam takan ang chuak ania hei friends rama mi hial te pon tong chuak ani amaro chu Paris Olympic organizer stang kha chuanin ngei dam dil hati nge angai ni chuan tun hnaya hian Christian na hiram sang a hian nek chep le nui so nasat ani to ania chu wang chuan mi tam tak chuan khovel mor to je tilang tu ani hi Christian te tan nek chep na hi chu anasa tel dor ani chu wangin ti the last supper kan ti atang te ringot po hian thilom dan tu chu a hriat thei vek ani ti anga Isu Krista le azui tu te the last supper kan ti zan ri anu nung an ki la kan hlut em thalak te po Mawngkawhur le khatiang nei in ang kopching ten tiang hian Fiamthu thawna mang hre to lo ania ania taka chuan Isua omna a thungat phei hi chu eng angin nge a thi huna te a thila ton don khatiang khan pathirin a hrem dor ni ti tok te po an bang lo ani an kat nuk pok ani eng pon i se a om viaw ani chuan keni mizoram chhunga ya po hian hei namdang kan tiang chi den heti kophin min chim na sa to apok ani ya tiang zel chuanin a Christian na kan tiang chi hi keni India ram chhunga ya po hian kan ram India ram hruai tu hei prime minister te po kan hrianga heng te pon an ma ani sa khuwa ti len zel kha mo an tumani chu wang chu mizoram chhunga po hian a Christian na hi eng ang takin ngen ron nek chep ani don Christian te tan hian kan ma hun hi a thim ani chu thil chiang sa ania engpon i se hetiak anga a friends rama ating angin Paris khopuya khan Olympic anan thleng ve roi ania amaro chu hemi anana opening ceremony an nei ma tang to khan kha pong sual ron te no mania chuan chumi nuwa ting hen thil mak tak aron lang treu zel mai ania tam takin friends sarkar hi
an dem ron lui ania eng ang thil mak nge ron thleng le don chuwang chuan friends rama hian olympic emo world cup emo pawh niang tiang hi thleng chi point ni ve lo ani inzir lo tlat ani ti khan an kap lui ania chu he kan muang hian the last supper lantir dana minister in a dem aron ti ve nia hi kan a minister za om tak pilal rin pui khani zalennews.com zulai somni panga sang hi somni pali health minister pilal rin puin Paris summer olympic honna a zanri anu nunglan tir ani dan adem thu social media ata lang ani aron ti ve ania ani nya taka chuan a christian tan chuan khovel ram sang poham soi selin thinri mila a om hlia ani nya taka chuanin hindu ho po enge an pathian kan ti te khati ang chi pathian an nga ni khati ang thalak kha fiamthu thonan lo mang ve la chu eng angi nge min tong khum na satang ti kha a soi fiang ena pom lo hial ani health minister hian social media a official page sa Paris summer olympic honna zanri an hnungber nui zat na ten om takhi ka dem leya khovel puma christian te zalo na thil ti hi ka dem hle bok ti in ta lang Paris Olympic ceremony a hian drag queen tuai theme imagery mangin Christian sa khole historical figure dev sonalan tir nia pu ani Leonardo da Vinci an Isole azir tirten zanrian nungan kilai the last supper zia nui sona nia ngai chu drag queen hawin anon entira hei hian soisel a hlo hle sakho dev sona lamlan tir ani hi Christian chau ni lo sakho dang zui tu tam takin an dem thuan sei bok ani aron ti nia engpon is a health minister pilal rin pui ani hi asa khona pe chonin thileng kim la serious ngal chi ani ya mi fing mi fel mi huai sen ani ani poting hen ron tong chuak ani ya asina ka sei tawang khan khovel mun sanga hian Christian tam tak kan omani chu khating Christian tam tak kha tuna hian friends sarkar laka hian kan lung oi lo ani Paris Olympic organizer laka hian kan lung oi lawa tuna hian eng ang bo ru nge aron ir chhuwa don hi hriat alani lawa kan rin phak in thil hi a serious in arab thak chho lawang ti hi soi thei ani mi lawani an san chu soyang kha sa khuana angat phei chuanin mi tam takin a thi an ngam na haria thi chil don po ni se kan lelpa tan thu ka ngamani ti tok kha an om fer furan e chu wang chuanin phubala tok te khumi olympic chunga nge po khuan eng angin nge phubalak na omang ti te khatiang tuai le Mawngkawhur ho laka khan ti po kha ngai tua fe thama omani chu wangin ti anga sa khona lam panga in nui sona na thlalak hlutak lo ti dang lam ve khang lan hi apoi viau don tia chiang hle nia kini mi zo dengat phei chuanin ting ang thil hi chu kan ti ve mi lo hi eng huna po ni sa poi mo viau in enge kan in me viau don ani ti kha kan hriat apoi mo ani